Vawiin ni 23 March 2026 a ni a, Licheng Field Pandal a hming hi Suarher Awt tih tur a ni a, Suarher Awt chhung lampang pawh tlemin hmel hmai thar a nei chho ve hlek hlek a, kan decoration lam ho invawiinah pangpar khawi leh a decoration lam thil an han tan chho va, tin hmanraw inchhawp ngai ngai thutthleng lam te leh vawiinah hian kan sound lam te an in rem tan bawk a, tin pawn lama kan stall leh helai a chhungah hian kan electric department lam kan sub committee te an che bawk a ni. Vawiinah hian rilru in ven thawn a nei a, pawn lama banner lian kan tar tur pawh saw kan la inhnial mek a, thli leh ruah vang hian kan inchhem darh khaw lo leh ang em tih ven thawnna a awm rualin hun a chep tawh si a, ah vawiinah hian a theih theih hi i intar fel ang u hmiang tih ngaihdan a awm bawk a, chutiang tur chuan tunah hian inruahman pawh a ni chho ta a ni. Tihianin helai pandal sir tlak lamah hian luhkapui ah hianin Mizo pi leh pu ten an thil lo tar thin ang kha siam a ni a, khi khi sanghar vun nge kawr nge nia ka hre lo then nalh nalh mai bawk a, a danga khi ka sawi fiah mai thei lo deuh a, duh tawk ta ila. Stage lam kan han chuang kai a hei Gerizim sound tih a ni maw hming hi aw tunah hian Waymaster Packworks inkhawmpui atana kan hman hei tlabung lamah hian kan la inhmang lo ang tawh. Programme bik eng emaw khawmpui kohhran thil a ni emaw thil dangah aw la hmang lo. Sangni Sawmpakua khan MTKP in khawmpui kha helai hmunah tho hian kan lo nei tawh a, umm khalaiah khan active sound niin ka hria kan hmang ta a. Chuan Lunglei base nge nih aw umm e. A lo awm hle mai helai Lunglei Saphek Wells inkhawmpui a helai Lunglei district chhung bungrua kan han inhmang thei tur hi a lawmawm khawp mai a hei led wall lam pawh hi fel chho aw e tunah hian current supply awm lo maw e e current chu awm ang a. Helai la lak luh loh a ni tih nan maw a nih tak chu hei hi enge a a size hi i sawi mai thei em? Feet 40 nia vang zawng a san zawng feet riat. E feet riat feet 40 feet 40 aw feet 20 aw feet riat feet 20 a sei tawh umm awle. A lo awm e. Umm. Ti hian in phawrh kim tawh a mi in pangpar. Tam lo ve. Umm a rawng kap lam chi pawh an ri leh tan a. Tihian pandal chhung lam dinhmun tlangpui kan han en leh thuak thuak kha a ni a. He laiah hian kan electric lam ho an buai khawp mai a ni hi ah tunah hianin eng current lak luh tumin ngaihtuahna an hmang mek a ni hemi a hma lamah hian. Banner lian tarna tur kha a ni dawn a, helaiah hian an pawt phar a, an va en chhin ang e. Aw hei hi hma lama awm tur a ni a, feet 24 a sei a vang lam hi feet nga a ni awm e. Tihian banner background picture hi pandal hming a ni ang takin sual her awt thlalak hman a ni. Chu chu sawlai a hma lamah sawn tar a ni dawn a ni. Han tih hma. Chak awm em em tam taka hi thli leh ruah ven thawnna avang hian ah han tih lova la inkhek hian kan la awm thin a. Tihian heng lai side office neuh neuh ho ah kan electrician te hian buai khawp mai a, tihian a in fit mawlh mawlh mai a he lamah te pawh. Tin sanitation lamah hei. Eco friendly thei ang ber turin tiin bawmrang hnang tah vek hman hram hram tum a ni a, plastic bawm leh ilo ang chi eh hian min daih lo chu ni bawk mahse heng hi kan hmang lutuk dawn lo a ni. Tin helai hi len phei sawtah thui takin. Sub committee hrang hrang te leh stall awm tur te kha sirah hianin eh sak a ni bawk a heng tak hi nia tun hnaia thli leh ruah ina min han nuai chhiat sak bawk kha a ni a chutiang chu vawiina kan dinhmun a ni a kut rual deuh a han tih huk huk theih tawh si loh. A hah te la hah a la chet mawlh mawlh na tur ang chi erawh hi chu a la awm ve reng mai a ni chu chu kan dinhmun a ni naktuk tuk leh mai kha helaia inkhawmpui yma sub headquarters lunglei inkhawmpui vawi sawmlina kan tanna tur hun chu a lo ni ta a ni. Hei Licheng field area ah kan awm a, sawi ang khan helai hmun hi mualphar zau tak mai a ni a, a thlang mai khu khawthlang tuipui awmna hmun a ni a, hei tun dinhmunah pawh hian tuipui thlifim dawn chu a nuam viau mai chutiang chu kan dinhmun a ni a heng a nih vang hi a ni a thlifim thaw leh ilo ang chi vel pawh hi a na hma duh riau mai a chung harsatna chu tun hnaia kan han tawn pawh kha a ni ta a ni tunah hian Licheng field yma sub headquarters Lunglei inkhawmpui neihna tur hmun. Licheng field ah pandal suar her awt kan tih hming chu mi tualah chuan ka awm mek a ni. Hei vawiin hi ni 23 March 2026 a ni a, inkhawmpui tura inbuatsaihna chuan a vawr tawp kan thleng chho ta a. Tun hnaiah thli leh ruah vanga harsatna hrang hrang kan tawh avangin duangin kan inbuatsaihna a kal hlei thei lova. Zanin hian kan sound lam te leh kan usher lam te leh kan decoration lam te ah an che suau suau mai a, heng lai hi stall tur a ni a, len ti sawn sub committee thenkhat eh hmun tur te pawh a ni a, zaninah hian eng emaw zat eh inkhawmpui tur pual hnatlang leh. Usher te inhmuh khawmna hun an nei bawk a ni. Tunah hian pandal chhung lampang kan pan dawn a ni. Tunah hian pandal kawt tualah kan awm a, tah hian banner lian a awm a. Helai hi photo booth pakhat tur a ni a, a hma kan lo tih lan tawh ang khan hei hi thum bawh a ni a, helaiah hian mawi tak maiin a sirah hian decoration a kal a, hei hi ah Mizo te Eh ziarang kan culture eh thil kaihhnawih kan costume kaihhnawih te a hmanga la chei leh tur a ni dawn a ni. Helaiah hian usher lam a inhmu a hei form te nen ni lam hi a inbuatsaih chho mek a. Eh eh pu te pawia enge in in koh kim thei em asar aw asar asar tur kha engzat nge hmeichhe pa kha hriat theih mai em aw aw sawmruk sawmruk chuang zen zawn maw eh a tha e. He lamah hianin decoration lam an la ri bur bur mai a, an la tek chhuai chhuai mai a hei kan hmuh ang hianin aw e khai a tek chi la awm a ni tih lam chu la pui khawp mai kuma eng a te aw e e. Hei hi decoration kaihhnawih tur vek a la ni hei an thil pui khawp mai aw decoration pawhin a par a chhuang tan mek e sound lam kaihhnawih bungrua pawh la inhrit hleih theih loh a an la inchhawp nul mai a he lamah hian aw tihianin a pangpar khawina lampang kaihhnawih pawh he khai nghak te pawh he khai mistiri lam hei stage pawh hi ke artui high heel bun tan pawh pawh an hnawh pui vek dawn a ni a tha khawp mai. Inbuatsaihna ina vawr tawp a thleng chho ta viau mai. Kan electric department lam pawh an sub committee lam pawh vawi aṭan la buai chhunzawm char char mai a ni hei zanin chu kan eng ta ut mai sound lam hi an la fit thei lo deuh mai tikhan e sawmi led te pawh saw an la test thei lo deuh aniang maw e test thei tawh reng maw e e aw e e e awle. Vawiin khanin current la lut lo an tih deuh vang khan sawi chhin mai mai. Umm. A pawn lam hi an han han chei zo deuh tawh se la hmuh chak awm khawp mai he lam hi. Thlade pawh lei lo viau mai a. Upa in a lei loh chuan ruah tui ah tlem dawnin an sawi thin a, chutiang te pawh chu a ni ang e. Tihian zanin lam a tun dinhmun ah tunah hian zan dar riat leh a chanve vel a ni a. Tun dinhmun tlangpui a kha vawiin lam nen khan kan han update theih a ni e. Licheng area hi a zau em em mai a, hei hian min dawl zo thawkhat viau tur a ngaih a ni a. Hei tunah hian a side office lampang hi an han off hrih a, a kheng eng hi chu khawchhung lam vek a ni a heng lam hi chu. A hmun hma hi a zau a hei hian a ti nuam tham viau dawn a ni.